Tromir Thani so mania khovel thu thar langsar thren khatte kan han lor le dona ni zan lama kan puan man tak lo news thar thu thar enga mozat kan han nei le a chung te po chu kan han puang dona he thu kan han buat sei lai thleng hian US-One a Rawtna point som panga Iran hena a thelu Iranina a chan le dan alangai chang me ka hi Iran hi alangoi ta veng maya US Rawtna kan ngai to don ti an soina kha kar khat don an ni le ta chu eng angin nge Iran hian aron don sondon formal takin la puang lova US Rawtna point som panga hi Iranin a hnola ni chuan Ralthuam lian taka puak le thei ani Donald Trump chuan Iranin deal an hnola ni chuan Iran tan chuanin mangchia thlen don I hial khop khanin beipui thlakna lian tak manga nuai atum thu kha puang ani kha chutiang chu thil omdan ania chutianga anin nga ton lai mek chuan boruak tang tak ero helai gulf tuipui a hian la ommeka Hormuz Strait le a chevel Gulf of Oman a tepo long atangin anan in kap ton thul chutiang chu ania hei tuna hian boruak thar pakhat lian takin an omle meka chu Iranin US Rawtna mumal tak Chhan na anla pek lo lai le US in an nga lai mek hian Donald Trump chuanin Project Freedom anti tuna akal pui mek hi chun zom atum thu puanga amje bera chuan Project Freedom kha US khan drama thu pekin kar ni kalta vel khan an kalpuya chu international waters international shipping helai Hormuz Strait hiani ti chu an chang choi dan ber ani India rama in thabna dosan rin tlak berjinga mi villages.Hezbollah Lebanon chonaron phau chuak le ta zom vela poisa fai cheng jani don theina oma phone ai la lu tai mang ve ni chuan cheng sa somnga Facebook ai da chuak ani chuan lok na ombok ani IPL atan ham thatna za somriat cheng za thum thleng don thei ani boka poisa dalu apiangin za apani I khela piangin don thei ani bokani amang tharte tan za somnga jili spin don thei nia za somruk ni tina thar zelin cheng sanga thleng hlok na hom thei bokani nena changla spin la athlonin cheng jani spin don thei ani bokani jili spin sangkha za somnen kartin loman singkha changni za sari thleng chop chua ani UPI le bank kal tlangin rangle him takin poisa dalu theinia hanjom vela bejilin en kartin za somli panga hlok na nen thlatin za somnga ei hinei theidon boka komena ka da hian han lutla bejali chung kwa hian han telve ta che omjia chuan khovel tuipui khovel longkong poimo ania zalen takin eng longpo turam longpo an kal tlang turani chia choi tir turani lo ti in US chuan ngai dana soya chu International shipping lane aniang chain US-One alongte akal tlang tir don tia Donald Trump an apuan nu loka US Naval Force te chuan kar masa tho than ni atang khan long kal tlang turin chutiang chuan an han in ruam mana an long thren khat te po an han khal trana chuta chia chuan Iranin englong po Hormuz Strait an kal tlang don ani chuan kan thu lawa kal tlang an tum ani chuan kan be nge don ani an ti boxia amai ro chu US kan kal dona Iran khan missile pani mangin an kap ngal thor mai ni kha US an ni awang ngotin Iran hian a hlau bik ngot talo mai chu tuna borok thar lian tak chu an ni ta ni somli zet in dona akala US Israel tang dunin Iran laka be pui thlana kalpuin Iran na chang leta Gulf bial mun ranga US mun ma sipai mun an bun na rama missile drone te Iran chuan kap chuak na sa hani kha kan hriat vek to kha chuti chuan hei Iran hianin Hormuz Strait hi kan enkol na hnuaya omme kani Iranian Islamic Revolutionary Guard Corps thuneina ani Iran thuneina ania englong ma kan thu lo chuan an kal tlang tur ani lo tuna US in Project Freedom kal pui atum le a chuta longte kal tlang tir an tum le ani ngat chuanin kan kap le ngei don ani ti in IRGC chuan thu chuan ron siam vele ta Indo puan lamani lo he Project Freedom hi US in kalpui ani chuan Indo puang angan ni don kan ti to kha IRGC commander thu chua tharber tukin sing lama thu chua ani heta hian puan chiang taka tarlan ania IRGC commander chuan missile drone te tuna hian kan lok vek to ani helai bial pal tlang long kap turin kanin ring me kani kan kut zung chalin a trigger kan tuai vat to ni the in IRGC commander chuan soya US in Project Freedom akal puile ani vai chuanin kan Ralthuam te hi kan ron thlo chu atir ngal don
US chu kan target ngal don ani US long helai kaltlang tum te kan target ngal don ani ti in IRGC commander chuan a soi Iran Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chuan inrin ni le nizan lam khan thu chu an siama engbe ina po Iran leilunga thleng ani emo Iran oil tanker be ani emo kan sum don na long kan commercial vessels te Hormuz Strait a be to kan ani phot chuanin heavy assault American military assets ti in and American ship ti te helai rambiala America shipai mun le an thil nei America long te chutiang laka chuan be pui thlak na asurin asur don ani ti in IRGC chuan an ron puang chuak ta a Tehran le Washington in kara Persian Gulf a buena so sang taka omlai meka he thu chua hi siamani Islamic Revolutionary Guard Corps Navy Command chuan exa thu chua an siam ve thunga warning last warning anti chuak any aggression against Iran's oil tankers and commercial vessels will result in a heavy assault against one of the American century in the region and the enemy's ship in IRGC Navy lam chuan thu chua khong taganon siam ve boka Iranian oil tanker Iran oil phur ani emo Iran sumdong long ani emo engbe ina po chu tuyangin an to kani vai chuanin helai rambiala American mun pui hi kan suwa sam ve don mel malong te chu tui puin hoya kan tir liam ve don ani be pui thlang na satak an tuar don ani ti in thu chuaron siam ve bokani hemi nu hian IRGC aerospace force te chuanin Iranian missile tele drone te chung song te su US military assets target thei turin anin ring vector ani US naval force te poni se helai rambiala mi te be thei turin an Ralthuam te an ready tir vector ni in IRGC aerospace force chuan thu chu an ron siam ve bokani chutiang chuan Iran Islamic Revolutionary Guard Corps in order ron ti chuaka Iran aerospace force ten thu chu an siam boka chutiang chuan ya anin ring viau mai Iran hianin Hormuz Strait chan ai chuan ral rei pon thlang ani berto hian alanga achan chu hei US Israel tangdunin hetiang khopa an nor le an be lai poin an latlom du lawania Hormuz Strait thi an chan ani chuan sumdon na khovela an raldon ani te che kangchu le a hrimhremin Hormuz Strait Iranin hetia an thunun hianin helai rambiala hian a fonglam chel tu an ni ve miawa Hormuz Strait an chan ani chuanin khovel sumdong longkal tlangna kongpui lian ber an chan don ti na ni chutiang chuan thilom dan tur hi an mu ve vek awangin engbe na le engdo dal na engten son sang lu tukema pressure sang lu tukara po he Hormuz Strait hi chan an tum lo bur mai ani an chanai chuan in do na lian tak po chuak ma se poyan ti lo chu ani phot mai hetianga buena an nei lai mek hian Russia President Vladimir Putin chuni min lam khan ron rong chuaka he buena khirthak mai ania khovel a al thei ani khovel pum pui al hloi thei chumi al hloi thei na ta na borok in tran na ani thei ni chuwangin helai mun hi very difficult conflict ti in Putin chuan ron soya chuda chuanin Iran hian nuclear Ralthuam nei tumin ma alak na fin fiana engma a omlawani ti in Vladimir Putin chuan ron soi ve bokani kan hria thin angin Russia le Iran hi ram min kom ngei tak mai hania Ralthuam lama abik takin Ralthuam lama hian thodun na lian tak an lo na ya chu atak ngei pon hen lang chuaka Russia Ukraine in dona Russia tan Iran chuan in sahid type drone ang engemaw zat an thon ani kha Ukraine be na atana Russia na man thin sahid drone ang te hi Iran atanga an supply ania an supply ang hi chuanin Russia hian a manglem lo ni in a hriata Jiran true ang ten an siam dang lama amai ro chu engine le a design technology te chu Iran siam vek thoka alania amai ro chu Russia hian tleman ti dang lama ama siam mangin an cheibola hi Iran an him zok nan Iran an dem lo zok nan nia ngai thei tur ani bokani chutiang khop chuan Iran hian Russia hena drone supply na sa chu a drone supply chu Russia hian Ukraine be nan na sa takin an mang tamek chu ani hi tin Russia hian ballistic missile ang si engemozat Russia tan a supply nge ni in US lam media te chuan an puang nge bokani chutiang vel te chu nia Iran hian an lo thlon ngotin Russia tan a supply don holova enge anin rem siam na nuclear technology a hian
Russia hian a puita zawk mayam ni ti te pawh media tam tak ngai dan le rin hlel te pawh an nei ve bawk ani Israel lama hian han lut le lo ke la hei tun lai chu US Iran inkara borok so sang tak le indona lian tak chuak thei din muna adin lai mek hian Israel le Hezbollah inkara in beina ala chho ve ta char maya anni po hi karthum chunga tana inka hai nei lai mek kha an la nia inka hai ani chuanin Ralthuam a puak tur ani lo a chawl leilok tur ani ama ero chu inka hai a hming mai hian an phuang ni hian a langa an Ralthuam te anti hai lem lo in beina chu an chol san leilok lem lo Ralthuam la puak renga in beina riat ala ni reng o hei thu thar pakhat kan han mu a hei hi helai Gulf bial buena nena in kai hnoina te pon nei thona chungin Klemin an sang deuh ni te pon an langa hi an ngai thla hrim te ang Israel chuan Iraq thalera secret base military secret base abuat sai asiam chu Iran campaign na atan Iran be na atan tangkai taka man thei ani thu tarlan hani Israel report in a soidanin secret military base Iraqi thalera February thakhan abuat sai nia soyania hi Iran be na Chhan let na atan an aerial support kalpuina atan Israel chona mangtang kai nia soi hani Wall Street Journal in a report danin US official le source dang tu soitar langin Israel hianin US le Israel in Iran anbe February ni somni paret market khan Iraq thalera logistics support center Turin Air Force mun abuat sai nia soi ani helai be se tang hian Israel Air Force te chuan chetan la thei dona Iran changle turpon Israel atang ai chuanin Iraq thaler dezata an secret military base atang hian malak na ol samzo kinan kalpui theidon nia soi ani amai ro chu khoimhuna chiange ti te engtial lian nge engtekin nge helai base hi mantrang kai ni don ti te chiang zo ka tarlan ani lova nimin le ni zan lam kha February ni somni parria da tanga helai belin beina kal chho mek tele tin March ni nia Hezbollah ena ayatollah Ali Khamenei phubalak na ta na Israel an be atangin buaina lian tak a chua nuwa Israel chet na lian ber nia soi ani nimin lam kha Israel chet na lian ber anga soi ania chuta chuan mi som pani zet an thi nia soi ani o alo bera mi som pani Lebanon chimlama Israel fighter jet chet na wangin an thi nia soi ania Hezbollah hian mi le san chan treumaya an mun ma tam tak ti chiatani Israel sipai reserve pathum na takin an hliam ve bok hi Hezbollah explosive drone puak wang nia soi ani he Hezbollah ina drone an siam FPV antia first person view drone hi Israel sipai a chhai buai viau mai kan pon thin ang khanin Hezbollah te hianin FPV first person view drone engemaw zat an siam chuaka he an drone siam hi Israel jamming le anti drone system te hianin an ti chelei theilo an titla hlei theilo nia soi thin ania ama ero chuan te ne hu chuan hi kan thei ngei dona ama ro chu hun tlem kan lama mo ti khana soi nge ani hetiang drone hi fiber optic cable manga thlun zom ania Israel sipai omna lama te an sipai motor tele combat tank omna lama te an khala Ralthuam pai ti rani a avasupok dur mai thin ania Israel sipai engemaw zat thi to in hliam phei chu thanem tak an ni to nge ani chutiang drone chu nimin lama Hezbollah in an man pakhatania heta hian Israel sipai reserve pathum chu na tangin an hliam pha ani hetila hian IDF chuanin bepui thlak na engemaw zat Hezbollah infrastructure Lebanon chimlama ti cheturin an kalpuya chu helai hmuna cheng mipuite inson chuak tura anti hnuwa he bepui thlak na hi Israel in a kalpui anni April ni som paruka Donald Trump Israel le Lebanon inkara inka hai apuna tangkhan Israel le Hezbollah inkara hian in beina ala cholo ani tuna hian azwal zele moti mai turin in beina hekal chawa nimin in rin ni le ni zan lam thleng khan Lebanon lam hian FPV drone explosive-laden drone an tiboka le rocket engemaw zat Israel sipai Lebanon chimlama Israel sipai in kul beinan hian an hmang nia soi ani Israel ram chunga po drone engemaw zat thlo tira niama ro chu hei ero Israel lam hian an lo kap mak thong drone pakhat chuanin Israel territory Israel ram chung a thlenga Lebanon ram ria Israel sipai
engemaw zat a hliam nia soi ania Israel lam damdawi ina lak ngal vat an ni heng sipai hliam te hi Galilee Medical Center a lak ngal an nia serious pakhat oma tin hliam pa ngai serious lutuk lo engemaw zat anom boka enkol mek an ni tilhleng pakhata chuan Lebanon chimlama Israel engineering vehicles khal ani lain heta hianin Lebanon Hezbollah ina an ron tir chua explosive drone chu ron puakin engineering lir thei pakhat hi a chia a amairo chu Israel sipai lama hliam anom lo nia soi ani nisan lam khan Hezbollah chon rocket engemaw zat Lebanon chimlama Israel laman kapa Israel Air Defense an lo kap thla nia puan ani bok puanta gang khan Israel sipai te chuan en rin jing khan tuna be puilian tak an thlak ma hian be puan thlak nam hun tura cheng mi puite metar sang khat pon lama inson chuak tur khan warning an lo ti chuak to a Lebanon khwa tayar daba te Abbasiye te Burs Rahal te Maurab khwa te Baris te Arzaun Janata ti te tin Rarie khwa te le Ain bal khwa a cheng mi puite metar sang khat pon lama lo inson chuak tur khan an ti chuta chuan be pui thlang na lian tak kal puyan tum thu khan puanga a chan chu anom na chevela Hezbollah tin hun ma tam tak an nei wanga ni chutianga order an ti chuata ka chuan ni jan lam khan Israel sipai na tak men an cheta hania hetiang hian tukin jing lam news a chuan mi som pan hi lai mai he beina hian Hezbollah member an thi ne soi ani Lebanon News Agency Lebanon National News Agency nan puan danin mi pathum chu kar be ani wangin Israel min kar tlan lion ka wangin mi pathum chu Burs Rahal le Abbasiye tawna an thi ni in asoi tin Syria pa pakhat le afanu kumsom pan hi mi chu Israel drone beina wangin nebeti area motorcycle an chuang lai chu bein nia heta hian an thi ni in Lebanon media te chuan an puang bok Lebanon Health Ministry nan puan dan in Israel beina dang pakhata chuan in Lebanon chimlam khwa pakhat saksakiye muna mi pasari lai mai an thi ni asoi ania an zinga hian no pangte po me cheno pangte po an tel ni in an puang tin Beirut chimlam kongpuya Israel beina awangin motorcycle le motor engamazat Israel beina awangin motor pahni ka chiat ane heta hian Thil Lian nombok ni in Lebanon News te chuan an puanga Israel ramri atanga ke em somsari a hla sadiyeta be pui thlang na dang a bokani inrin ni jing khan IDF chuan in Hezbollah target somriat panga Lebanon chimlama darkar somni political ta chung khan an ka chiat thu an puang to nge a chung singa chon lei hnuai mun ma lei hnuaya an Ralthuam dana underground weapon site te Begaw Valley Israel chuan an ti chiat sak an bom chiat sak bok ani Israel shepaitena an target le Lebanon chimlama an ti chiat jinga hian weapon depot te rocket launcher te building Hezbollah nan mantangkai attack drone launching site angte an ti chetreu nia soi hani bok o pontur tam tak ma se kan du tok ri anga tun truma kan thulai mu ber le kan main ber chu US Iran chungchang US China indauti top na tur point som panga an duan Iran hena an thelu chumi Iran ina an chan le dan chu US ina ngak mekania tuna hian Iran alangoi ria enge thlengdon hi hriat ani lova Iran angoi chun zom zela modi la pom lo ani chuan US President Donald Trump chuan Project Freedom tuna achol tir mek chu thar thole atum ni ina puanga chutianga ni chuan indau puang angan ni amje chun Hormuz Strait a long te US chuan an kalthlang tir dona Iran lam hian an ta ani ti soin helam hun hi kan thunei na hnuaya omania kan ram him na zalen na chakna hum him tur hian akoto patangin thapui kan thodon engang beina po kan chunga thlengdon ma sela aman chu engpo ni ro se hemi hum him tur hian kan theina zong kan som khom don ani ti in kan missile drone te kan Ralthuam te kap chuak thei mai turin helai tuipuya longkal te tin zone hian a mekani kan kut zong chalina trigger kan tuai vat to ni chu wangin engpo ron kaltlang ro se US hian kan longan be ni emo kan oil facility te kan oil tanker emo min be sak ani vai chuan ayana in be puithlana mangin kan nuai le don ani ti in Iran IRGC sipai te Iran IRGC Navy te Iran Aerospace Force te chuan in thu chua a rang thewin an run siam ani ole an borok hi pui chho mai thaya
Iran hian engangin nge US Rawtna hi ron chan le don hriat ani lova a chang let lok lo ani emo a hnole mo ani suan Project Freedom hi US hian a kaltlang pui don hania chuta chuan in do puang ang tluk han ni buaina hi so sa ngei dona Iran hian a ron kap le ngei dona Iran be na chu US hian en liam mai don big lo a beilet ve ngei don chu chuanin boruak thalo jok mei pui ha chem al hluai lawang ti soi thei ani lo bok ani ole kati china han kan du to kanga khovel thil Thleng Tur le Gulf bial buana te he channel kaltlang hian kan han ti chuak thina min lo ngai thlak saka min lo ngai chan sak zel turin kan henin nge